Boxer hlui Ramon Sosa chu a nupuiin that turin tual that hmang a ruai a, he phiar rukna atanga a tal chhuah theihna tur hian a thih der te a ngai hial. Ramon hi Puerto Rico a piang a ni a, a naupan laiin New York an pem lut a. Boxing khel zuiin kum 17 a niin professional ah a kai thei a, mahse zirna lam luh chil a duh avangin boxing ah hian hun rei tak a hmang ta lem lo thung. Nupui neiin a fate pathum nen Houston, Texas-ah an inbeng bel a. Boxing a tuina erawh chu a la reh tak tak thei lo. Boxing zirna leh gym hawngin chu chu a eizawnna ber a ni. Kum sanghniah khan a nupui nen hian an inthen a. A fate nen erawh chuan inlaichinna tha tak an nei zui ta zel a. A fate chuan a pa bula awm hi nuam an tiin hmun danga hna an thawh hnuah pawh an chhungkaw nihna chu an la vawng ta zel. Mahse chung zawng zawng chu kum 2007 khan a danglam ta vek thung a ni. Zan khat chu Ramon-a thian pakhat chuan lam buatsaihna kal turin a rawn sawm a. Chu hmunah chuan hmeichhe pakhatin a mit a la ta hle mai a. A hming chu Lulu Dolarantes a ni. Mexican City atanga rawn lut hlim fa pahnih nei tawh a ni a. A pasalin kut a thlak thin avanga nun thar duam zawk beisei a America-a chuang kai a ni. An intawn dan chu tihpalh thil ti la a dik ber awm e. An lamna Lulu hian Ramona ke chu a rah sak palh a. An inbuaipui hnuah an inhmel hriatna atangin thianah an kai a. An inhmangaih zui ta zel. Kum 2009 Christmas dawnah khan an innei ta a ni. A hnua Ramona sawi leh danin kan inkawp tirh khan ngaihtuah zui tur thil chi hrang hrang a awm a. Chungte chu lo ngai pawimawh ni la chuan hlauhawm lo thleng tur hi ka hre lawk thei mai thei, a ti. An inneih ni hian Lulu chu Maichama a nuin a rawn kai chhuak a. Ramona kut a hlan pah hian, Tunah chuan i buaina a ni ve ta e, a rawn ti niin a sawi. An pahnih hian an inkawp fuh hle niin an thiante chuan an sawi a. Tu pawhin an nel a, an hlim thei em em bawk. An pahnih hian kum 2010 khan gym dang an hawn belh leh a. A nupui chu a enkawltu ber niin personal trainer a ni tel nghal a. Gym pahnih atang hian thla khatah nuam pangngai taka khawsak theihna tur khawp chu an thawk chhuak a ni. Mahse Lului rawn luh takah chuan Ramon leh a fate inkar chu a khi tan a, an inhlat ta tial tial. Lulu hian a fate pahnih chu a rawn chhawm tel bakah Ramona fa hmasa te chu engmah a tihpui duh ngai lo va. Ramona fanu Miai sawi dan phei chuan Gym tih larna atana hmeichhe nelawm tak anga lan ang kha inchhungah chuan a ni lem lo va. Keini chu engah mah min ngai lo, a ti. Ramona'n a fate tan sum a hmang thin chu a thik bawk a. A fate chuan Ramon hi kum 2012 chhovah kha chuan an be pawp khat ta hle. An nupa inkar erawh chuan thil engkim a tha vek niin a lang a. Thla khatah dollar 2000 bawr vel te an la lut nen kum ruk chhung chu buaina an nei meuh lo. Mahse kum 2015 khan buaina a rawn lang chho tan ta thung. Lulu hian a thiante hnenah hna a thawh nasat thu te leh a pasal erawh chu hna thawk lovin inah a awm mai mai thin tih te a sawi ta zauh zauh mai a. Rei vak lo hnuah a pasal chuan zu ngawl a vei a, kut te pawh a thlak fo niin a sawi ta zel bawk a. Nupa inkawp fuh tak tia an thenawm khawveng ten an hriat thin chu an inkarah buaina leh thuchhia an nei ve tih tilangtu a ni a, that loh lam a pan zel bawk niin a lang. Lulu hian a pasalin kut a thlak bakah hian a pawng sual thin ni hialin a sawi a, khang hun lai khan tum a nei a, chumi tur chuan ka nun tihchhiat vek a duh vang a ni. Kut thlak hmang zu ngawl vei leh pawng sualtu-ah min pu a, Mahse min puna zawng zawngah hian thiam loh chantir erawh chu ka ni lo. Ka dam chhungin hmeichhia kut ka la thlak ngai lo. Kut tum chelek hi ring chhunga hman tangkai turin ka thiam a. Khawlai insual buaina pawh ka tel ngai lo. Hmeichhe kut thlak phei chu ka ti ngai loh tawp a ni a. Min puna hi tun thleng hian na ka la ti tiin a hnuah a sawi leh a ni. Inchhunga neuh neuh an nei hi an gym lamah pawh a lang chhuak ta zel. Gym-ah chuan member thar pung zel mah se, an sum lak lu erawh chu a pung lem lo thung a. Ramon chuan a nupuiin sum a chhep relh nin a ngai a, eng atan nge a hman a hre lo. Mahse hmanna chu kum 2015 March thla a rawn lang chhuak a. Lulu hian inthenna buaipui turin ukil a ruai a lo ni. A ukil hnenah chuan a pasalin kut a thlak thin thu te, a kut thlakna hnu hma hamna niawm tak thlalak te pawh theh luh tur a nei a. An inthen a nih chuan Lulu hian an gym pahnihna leh Ramona hausakna thenkhat chu a tel thei dawn a. Chumi tur chuan finfiahna siam chawp niin a pasal chuan heng kut thlakna hnu hma anga chhal hi a ngaihsak thung a ni. Luluin inthenna a buaipui a, kut an inthlak thin a, a chhal lai hian in khatah an la cheng dun a, pindan erawh chu an intawm tawh lo thung. Lulu hian inthenna chauh a ngaihtuah lo. A pasal chu tho leh tawh lo tura dah that dan a dap a lo ni a. Chu chu Jim-a chuang kai thin Ramon-a thian tha tak Mundo-a'n a lo hre fuh hlauh mai. Mundo hi Houston-a veng tawp hnawk lai, misual rual leh ruihhlo tih vel hluarna a sei lian a ni a. Nun thar a duh avangin Ramon hi a va bel a. Ramon atan chuan fa ang mai a ni ta awm e. Lulu nen pawh gym atang hian an inkawm ngei em em bawk. Kum 2015 June thla khan nikhat chu Mundo hian Lulu leh fanu kum 16 mite gym an inbiakna chu a hre fu a. A fanu chuan customer pakhat hmelhriat a neih thu te, chu pa chuan tualthattu rawih theih a kawh hmuh theih tur thu te a sawi mawlh mawlh a. Mundo hian a tirah eng atan vak mah a ngai lem lo. Mahse nufa titi tawp lamah hian Ramon Sosa hming a rawn lang tel ta hlawl mai a, tualtha hmang rawih te nen a ngaih a tha thei ta lo a ni. A thuhriat chu sawi chhuak duh lovin Mundo chuan Lulu chu a tukah a titipui ta a. Lulu hian a pasalin kut a thlak thin thu te leh an inkara buaina hrang hrang te a lo hrilh a. Ka nun hi ka kham tawh khawp mai, ka pasal hi bo daih thei se ka ti a rawn tih takah chuan Mundo chuan chhimbu dawina atan bo se i tih awmzia chu tih pahin a kutin silai lem a siam a. Lulu chuan ni e tihna atan a lo bu nghauh bawk a ni. Mundo chuan Luluin tual thah tumna rilru a pu a, a thian Ramona dinhmun chu a der thawng tih hria a. A thusawi chu thusawi satliah niin a hre thei lo. A mitmengah chuan ti tak takna nei tlatin a hre bawk a. Mahse chiang zawka hriat loh chuan Ramona hrilh chiah erawh chuan a la ruat lo thung. Chuvang chuan ruahmanna dang a siam ta a ni. Luluin a pasalin a khawih thin tia sawi chu a pawm sak hmak anga langin an buaina chinfelna tur tualthattu rawih chu a duh nih chuan a lo ngaihtuah sak theih tur thu a hrilh ta a. A tum zawk tak erawh chu Ramon a humhim a ni. Luluin tualthattu rawih tumna a nei tak tak tih hriat hnuah chuan Ramon chu thil awmdan a hrilh zui ta bawk. Ramon chuan tha tum chhan chu a hre chiang hle in a inhria. Kan inthenna kan ti fel a nih chuan ro kan insem dawn a. Mahse kan inthen hma a ka thi ni erawh chuan ka pawisa khawl sa, kan in, gym leh thil dang zawng zawng chu a chang thei dawn a. Chumi duh avanga min tihhlum tum chu ni, a ti. Ramon hian a thuhriat chu police te hnenah a va thlenpui nghal vat a. Mahse nupui thinrim thusawi mai mai, finfiahna leh chhui zui tur engmah la awm lo a nih avangin hma erawh chu an lo laksak thei lo va. An chet theihna tur chuan finfiahna chiang zawk leh tam zawk an mamawh a. Chumi tur chuan Ramon leh Mundo te chuan ruahmanna an siam ta a ni. Mundo hi khawlaia sei lian tih theih tur ang chi a nih avangin pawikhawih tura ruahmanna siam chu a thiam riau leh nghal a. Lului hnenah chuan tualtha hmang chu a zawn hmuh tawh thu te leh text message hmanga an inbiak thin thu te a hrilh leh ta a. Text message pawh hmuh tur a nei thlap. Mahse tualthattu rawih theia chhal message chu Ramona message a ni a. An pahnih hian phone thar leiin chu chu an thil chhui leh Lului atanga finfiahna tam zawk an hmuh theihna tura dawt an sawina leh lem an channa a ni. Mundo hian Lului nena phone-a an inbiakna reng reng chu a record vek bawk a, finfiahna pawh an nei chho ta zel. Lulu hian tualthattu rawih man chu an hna an hlen chhuah hunah a pek ngei ngei thu te a rawn sawi tawh a, a pasal tihlum tur hian a hman hlel viau niin a lang. Hei vang hian Ramon chuan a nun chu a derthawng a, Lulu hian tualthattu tur dang a ruai palh thei tih hriain silai a inchhawp a. Zanah pawh lukham hnuaiah silai mut hun sa nen lo chuan a mu ngam ngai lo. Mundo chuan Lulu leh tualthattu rawih theite inkara palai hna thaw der chu a chhunzawm ta zel. Mundoan chet an thaw hmaiin hlawh tlem hmuh lawk an duh dawn a tih chuan Lulu hian ka pasal lirthei te, tlereuh leh pawisa te ka pe thei ang a ti a. Heng zawng zawng hi a pasal ta vek niin a sum leh pai hmangin amah thattu tur ngei chu rawih a tum tihna a ni. Hetianga nupuiin a phiar ru tih hre chung hian in khatah an la khawsa dun a. Ramon atan chuan a nupui rilru ngaihtuahin awm chu a nuam duh kher awm lo ve. An chhungkua hian buaina dang a rawn chhuak leh ta a. Ramon leh Lului fapa te intihbuaina avangin Ramon chu in chhuahsan tir a ni a. A gym pahnihna tlawh thei lo tura tih niin Lulu chu Ramona gym hmasa zawk tlawh thei lo tura tih a ni ve bawk. Hemi tum hian Lulu chuan a fapa chu Ramona hnek niin a sawi a. Mahse Ramon chuan a phone bak a khawih sak lo niin a sawi ve thung. Boxer hlui ka ni a, ka hnek duh ni chuan a fapa kha chu a ding lo tawp ang a ti ve tlat a ni. Ka nupui hian boxing tawngkam takin min knockout a tum a, ka in atangin min theh chhuak a, mahse tum anga thil kaltir erawh chu ka remti hauh lo tiin a nupuiin a a phiar rukna tenawm tak mai chu hai chhuah a tum hle. Ramona'n in a chhuahsan atanga ni sawm hnuah Mundo chuan tual thattu an rawih tur Paco-a a tih hnen atang chuan message a dawng leh ta a. Dollar zahniha silai lei tura hmuh tawh thu a rawn sawi a. Paco hi an phuah chawp niin a thawntu dik tak chu Ramon a ni. Silai leina tur chu Lulu chuan a lo pe nghal var bawk a. Finfiahna an nei tawh a ngaiin Montgomery County Police Department chu an bel ta a ni. Tualtha tuma phiar rukna hi Lieutenant Mike Atkins chuan a lo dawngsawng a. An finfiahna rawn ken luh chu bawhzui tlakah ngaiin thu buai an ziak lut ta a. Mahse an finfiahna neih chinah chuan Lulu hian thiam chan theihna a la nei lian hle. A pasalin kut a thlak thin niin a chhal a. Tualthana chu hlen chhuah a nih loh bakah a tualthat tur rawih chu tunge nih tih pawh hriat a la ni lova, Mundo chhimbu dawi angin a la lang thei dawn bawk. Rorelna inah khawngaih a hlawh vangin thiam an lo chantir mai ang tih hlauhin finfiahna chiang zawk neih dan an dap a, lemchan chu police kaihhruaina hnuaiah an chhunzawm ta zel a ni. Lului hnenah Mundo chuan an thil tum chu hlen chhuah a nih thuai tur thu a va hrilh leh ta a. July ni sawmhniah a mi rawih nen chuan inhmu turin ruahmanna a siampui ta bawk a. Tualthattu tur lema chang tur tak tak chu police mi leh sa zingah an dap ta a. A sual hmel leh pawisak nei loh hmel ber chu an theh chhuak a ni. Hepa hi hmel en atang chuan tualthat tura rawih thei a ni e tia han rinawm ngawih ngawih niin an sawi hlawm. Kum 2015 July ni sawmhniah Lulu leh a mi rawih Paco te chu gym bula lirthei danah an inhmu ta a. Sum leh pai inpek lawk tur chu an inhlan ta a. Lulu hian a pasal sana leh tlereuh thenkhat te a rawn ken bakah ATM atangin dollar 500 a la chhuak a, chu chu a pe ta a. Sum leh pai an inhlan lai hi a rukin police te chuan an lo record thlap. Tunah chuan tualthattu a ruai ngei tih chu finfiahna an nei tawh a ni. Hei ringawt pawh hi thubuai rip tak awrh theihna tur a ni tawh a. Mahse Lulu hi thiam thusawi thei miah lo tura phiawh an duh a. Ramona'n a khawih thin nia a sawi tlat avang te, hmeichhe nelawm tak mai, dan bawhchhiatna nei ngai lo a nih avangin a chungthu ngaihtuahtute chuan thiam an chantir mai ang tih an la hlau cheu. Chuvangin a pasal thih hnuah engtin nge awm tih chu finfiahna tha tak mai a ni dawn a. A pasal chu thah anga lantir an tum leh ta a ni. Ramona thi anga lantir tur hian a ruang thlalak an mamawh a, silai a kahna hnu hma an lantir tel a tul bawk a. Chumi tur chuan YouTube-a makeup tutorials te an en leh te te a. Silai kahna hnu hma entawn tur erawh chu police hian a tak tak thlalak an nei nual. A awm ang ber tura an ngaih chu an thur chhuak a. Ramona chu lu-a silai a kah angin lantir an tum ta a ni. Midang hmu lovin Police officer thenkhat chuan Ramon chu khawdai fema hmun ruak laiah an hruai a. A thlan turin lei an lai khuar a, a kawr an phelh sak a. Make up hmangin silai kahna hnu hma ni awm tak an siam hnuah thisen lem an luan tir a. An hnung khirin vaivut an thei a, khur kil khat nghengin an mut tir a, a thla an la zui ta a ni. Chu thlalak chu Lului hmu a, an inchhawrna sum hmuh tur dang inpek a hun leh ta. Inhmuh lehna atan kum 2015 July ni 23 an ruat a ni. Tualthattu lem achang Police Officer Pakoa lirthei leh a taksa te chuan video camera an kam ru a. Engtin nge Luluiin a pasal thi chu a lo dawnsawn tih an hriat theihna tur a ni. Lirthei chhungah chuan an inhmu ta ngei. Pakaw chuan engkim tih fel a ni tawh e. Vawiinah kan hna chu kan hlen fel, an ti a. Lulu chuan khawiah nge in va hmuh tiin a lo zawt nghal a. Pakaw chuan a in lu atanga a rawn chhuak, hna a kal tur a ni tiin a chhang a. Lulu chuan Pakaw hnenah chuan dollar 1000 a hlan zui ta nghal a ni. Pawisa an inpek hnuah hian Paco chuan a tangin min sual let nasa khawp mai a tih chuan Lulu chu a nui a. Inthiam lohna leh pawi tihna te, mak tihna reng reng a hmelah a lang lo. Lieutenant Atkins-a phei chuan pawi khawihna lama thisen dai tak a ni ve ang tiin Lului hi a sawi nghe nghe. Hemi tum hian pawisa an inhlan fel vek lova, Lulu hian dollar 3000 bakah sana tle reuh leh Ramona lirthei te a pek a la ngai a. An inpek dan tur leh a hun tur te chu an sawi dun leh a. Lulu chuan min khawih aiah a chan tawk a nih kha rawn ti leiin, Tunah chuan a rawn tho tawh lovang a ti a, a nui leh. America a luh chhan nun thar piah lamah sum hnar tha tak a nei ta niin a inngai ta awm e. Mahse chu hlawhtlinna a chan nia ngaih chu reilote hnuah a chhe ta vek thung. A tuk zingah police te chuan an taksa a camera kam chungin Raymond-a gym pahnihna Lului an kawl zawk chu an va tlawh a. A pasal chin hriat lova awm chungchang an va zawt a. Lulu chuan a hriat loh thu leh inthen tura thil kal lai a nih avangin an inbiak ngai loh thu te, July ni 15 chu a hmuh hnuhnun ber a nih thu te a lo hrilh a. A lan dan atang chuan a pasal chunga thil thleng chu a ngaihtuah ve deuh ang khawp mai. Chu tak chu Police officer te hmuh duh chu a ni. A pasal chunga thil thleng avangin Police te chuan an rawn tlawh ngei dawn tih hria a. A thi tih thu an rawn hrilh a nih loh chuan a bo thu an rawn sawi dawn a. Chumi atan chuan a lo inring lawk sa diam. A hma zana hlim hmel em em kha awm nuam lo angin a lang der leh tlat tawh a. Heng finfiahna hi han phat theih rual a ni tawh lo tih hriain Police officer te chuan Lulu chu an man zui ta a ni. Hetih lai hian ni thum chhung chu Ramon hi chin hriat lovin a reh hmak mai a, thi anga a lan kha a ngai ve tlat. Biak pawh thei a nih loh vang hian a fate pahnih chuan an ngaihven hman hle. Lului an man hnuah hian Ramon chuan a fate hi va be pawpin a la dam thu te leh a nupuiin tha tum chungchang te chu a va hrilh ta nghe nghe a ni. Lulu chu tual thah tuma midang ruaiah puiin thu buai awrh tir a ni a. Finfiahna a tha tem avangin rorelna inah a chung thu ngaihtuah lovin hremna pek nghal a dil ta a. An inthenna tura Ramona Roa chuna pawh chu a hnuk dawk leh bawk. A thil sual tih a pawm avang hian kum 2016 October thla khan rorelna in chuan Lulu hi kum 20 chhung tang turin a chung thu a rel sak a. Dam chhunga lungin tan theihna khawp pawi khawihna a nih lai a, kum 20 tang tura tih hi Ramona chhungte chuan rei lo an ti hle. Mahse Ramon chuan Lulu chu a ngaihdam thu leh a rilru put hmang chu thlak a, insiam tha turin a chah thung. Lulu hian Paco hnenah khan a pasal sana bun lai chu an thah hnuah laksak turin a ti a. Chu sana chu Ramon hian a nupuiin tha tum hnuah leh heng thil zawng zawng a paltlang hnuah hian a phelh leh tawh lova. A nunna chu Mundo vangin chhan him ni mah se, Luluin a puhna te avangin a hming thatna erawh chu a hliau nasa hle thung a ni.